tun chum video a chuan kumsang ni som pathum kuma ti chua comedy crime drama film munom le danglam le pekzet We Are the Millers ti hi thlira ngai thlak ho na hun ilo nei le ang umiang rui hlawa sumdong chin David Clark hi Denver khopui cheng ni in a rui hlau zor te chu mun sang sanga vorkwal chinin kopui nei hleilo zalen takle ngai to nei lem lo takin anun chu lungoi takin a mangve me kani zan khat chu college akalpui chin achian lui rik nei tension nen chuan in hulolin engkhosoi set lovin ani po chu kanai ve zong ani e ti ni om takin arui hlo zor lai chu an khilai chhuai mai boka David a chen na bula chuan bara mei chelam kwal chin Rose O'Reilly le mi parol thar Kenny Rosemore te chu an cheng ve boka Kenny big pay hi chuan David a hi rui hlo zuar chin ani ti sherukia win leisak po atum ve fo china ma se David chuan ala nau pan em wangin a leitir du ngai lo thung zantlai khat Kenny chuak holam chuan ruk ru te na me che pakhat Casey an lo ti buai lai chu mu in Kenny chuan enge ni thil awmzia ti in chung mi swal ho chu avapan hnaya anni la chuan ne so takin an lo the thlunok David po chu ron enroll ve in mi swal ho chu aron dor ve a chuta Kenny la chuan soilo lo soin ruk ru ho hne na chuan David a chu rui hlo vor chin ani thule a backpack chunga po chuan rui hlo tam tham tak a om nge arin thua soi tamai chu vele ruk ru ho chuan David a chu vo ngalin a bek a lai chu an kuta hlan turin an ti a David chuan engtin tinimoni tlan chat san thei hlo ma se chung ruk ru ho chuan a poisa a sa le a rui hlo zor lai zong zong te chu an lak sak thei ta tho mai atu ka chuan rui hlo supply chin tu Brett Gerlinger hina changa koldong ngatin ahma zan lama ruk ru hoin a rui hlo shal na sumle a shal le tur zong zong chanem tok tak chu an lak sak vek tu awangin ani la chuan a kol chu alangam der mai box silo phone chu ala du lo lui ti shethiamin Brett la chuan David aman turin mi ron tir ta mak maya ani la chuan an man ne so rura Brett a hne na shuai ni in David chuan ahma zan lama athil ton chung chang le rok ani dante anei zong zong a chan ti vek thu te chu a shil fai kela chu vele Brett chuan ani chon ka poisa tam tak iba der tinania englawin iti mai ti ang Mexico a zukalla zuknu ivurvur chi zuto lut mai te chu ka hne na iba te chinfel dan chaberaniang atia ma se chung te chu thil hlo omle risky takani lom ni man ka to pha thein jel bang hial po ka zut pha thei sin ati chuan Brett chuan du than tur dang i nei chuang hle ne mole Pablo Chacon ti ming mang hian izula chuak donia ati zui mak David chuan ama maya mari tol lutura Mexico kalchu ariski zia sha in idea chatak aneta Chhungkwa anga Mexico alu chu chadon riawa sha in a chen omnu bara lam chin Rose chu nu ber lemchang turin a somve thor maya ani la chuan alo du lo na samai chuta alam na club nei tupa in poisa an hlo chhuwa tam theina na customer rem chang mutpui mai chin tura ati na chu Rose chuan du lovin athin rim chuan ana tho lai chu aban san pha mak bok apartment lama avathlen la chuan lo aman apek lo rei lu lai to em awangin an lo la na chuak zui a chanawa chaw ta em lelama David la chuan ruk ru te naw poisa lem lo tak tlei rol kum som pakwa upa Casey ba ka Kenny te chu Mexico alu chunga afa lem te achang turin alo rifle der to alandan maya chuan an kol shon melhlom em awangin saluna kalin an landan te chu an han thlak danglam vel ta hluma chumi nu chuan Mexico lampan turin thlona an lut le ta hlumani an thlo chwa ma deuh che chuan na nei lo le apartment chen na tur po nei tari lo
Rose chu ron lang vele in ani hi David anupui Mrs. Miller angin aom ve thung don tina ani Mexico airport ta anchum nu chuan migrational vehicle lo thleng le in chumi mang chuan an tumram lampanin an tlan le tawang wang mai ni Marie an lakna mun tur chu wathlengin pasang tak wanai chuan lo dong songin a hote chu an rui lo ron lak tur lo pe sa diam turati in an ni ho po chuan an Marie tol tur chu breta shil aya tam tham le boy pui tham fe ani ti sheve ta che in an zamril ru hle ti chuan le an Marie tol tur te motor nung lam le arem chang changa an beng chun nu chuan let le tura in tiari ngalin an kalkonga chuan Mexican police pakhat chuan lo ti dingin David at ne na chuan sangkhat min pero ani lo chuan inzinga mi tu emober hi nom chen nan ka mang anga si omen ti zo kang ti in avo zui David a poisa uilu tuk chuan poisa choi ai chuan ti in ro si chu adu angte pe mai turin ala ti then zui mase van doi thak tak mai in chu police pa chu ge alo ni tlat peka ro si ai chuan mi palam adu zo kani chu vele mi phakar lu tuk David chuan afa palem chang keni chu police pa du anga omai turin atile dai reife anin nial boy nu chuan keni po in rem ative sham mase anin crunch ma chuan police pa chuan peso sang khat min pe ula tok mai ro se ati ta hlawa chu chu poisa tlem tak ani awangin mi du lo chung in chem vai pui tir angai don lo hlawani chu avoi ni nan Miller te Chhungkua chu US Border Inspection Station a endik tura ti lo ni le in chu hmuna anin tlar lai chuan chol manga zin khothong mek the Fitzgerald family anti mai don le Eddie te ba ka an fanu nei chun Melissa tenen chuan anin mel shiat pha bokani chuti lai tak chuan an rui hlo phone lian chazet chu ron tlanolin rosi mang ang lutuk le ti ngaina shelo la chuan puana tuam ngal watin an naute pom ngal mi amai boka sipai duty te la chuan Miller te Chhungkua chu an motor check an du awangin motor atanga chuk turin an lati zui ma se en fi an ni ma chuan an vanei siamin dan lova US lu tumte awang chuan him takin chu mun chu an chwa san thele ta hlau mai lele ma Pablo chikan dik tak chu Marie la tura ron thleng ve che in tu emo in an lo lak khal diam to ti chu an she thiam tlang ve ta che ani ti chuan Pablo chikan le a chui shwai ba ka wanai po tiam chuan Miller te man turin an tlan chuak ve ta ngalani Miller Chhungkua te po US lampan zelin konga an tlan lai chuan an thil phur ridlu tuka wang chuan an motor chu ala chhezui chuta an chung ko mu zo chia Fitzgerald te bok chuan ron mule in siam turin an mu saktani David te chuan an ma ni chanpui tu Don Fitzgerald Bechley asilai te chu mu in DIA agent ani ti shezuin until phur zozai te chu shianingat sela himdam takin an chhuak hau don lawani ti po an shethiam ta viau mai motor siam na mun chu thlengin alo in khar man to si wangin Fitzgerald te Chhungkua la chuan ngaina em in zan hun man ho puya an la som ta ang deuh deuh zui zan alo ni chuan an falem lem keni le Fitzgerald te fanu Melissa chu an in chu e kha dewani ti shethiamin a zeilo lulai ema wang chuan a bem thluk nge theinan David chuan keni chu me chebem dan le an ril rulak dan tur te chu an shil vel ngal mol mol bok chu mi nu chuan David le Rose te chu Don le Eddie te puan ina ludru in an motor cha bi chu ruk sak an tumani mase Davidan dona a khoi che chuan an pahni chuan ron har ngal hlolin in thiam lo ru takin an pahni chuan mani an pui kopching ve ve homosexual an ni thu soin David le Rose chu pa ngai lo taka ompuya an lo la som dun ngar ngar zui engtin tin emoni a re lu chuak thei hlawin lelama an motor lama chuan KC po ina unaw palemlem keni chu
me chen hai dan le chai dan vel te chu lo zir tir ve mekin chuti lai tak chuan Rose le David te po ron lut ve che in nu ber Rose po chuan Kenny chu me chen ne thei dan tip sang sang te chu shil ve in Casey le Rose chen Melissa bula awm dan tur vel anzer chin pui mol mol lai chuan Melissa ber mai chu aron lut ta thut mai le Chhungkua nia angai te khosazia zet chu ten om ati ema wangin makti le lungni lo takin achuak ngal mak bok atuk lama chuan Fitzgerald te Chhungkua po in David te Chhungkua chu motor siam na hmun lama dale thlapin an siam zo to nu in achung lama chuan Pablo le athural puite chuan lolam bun thutin an man zui ta mak mai le chuta an han boy ta tak tak chule Chhungkua tak tak ni lovin lemchang mai mai an ni ti chu cheta in an Chhungkua chuan ita tur thil kan ruani ti reng reng kan lo che phak mi a hleinem ti in poyan ti thuan soya an ni dan dik tak soya an ti lai chuan David chuan anupui lem lem Rosi chu bara mei chelam chin zeile chelo tak ani thu soi chuak zewin chu chuan Pablo beng po aver zarmai Pablo chuan ani tak takem ti chianan lam tura phutin Rosi po chu alam chan ta ngal mai boka ma se phakar chwa zewin steam ven mang chuan abeya an tlan chwa le thei pha zeu Kenny chuan motor chu khalin an khal korna sa em mai le ta ngala chu chuan Marie an lak na mun changa an thei khilai bom chunga changchial om chu soitla in awak zela Kenya pistola tak chuan se sak zuin anna tilu tuk chu atlan chuak ngal chung na ati ema wang chuan road chuan damdo in lama shwai mai rota ma se David chuan chu kan ti theilawang heng Marie te hi arang thei ang berin breta kuta kan pek watanga yani aloti ma se Kenya ber mai chu ni khoshelawa awm ta ka wangin ti wak ngai na dang om miau silawa damdo in lama chuan an kalpui ta thau thawani chuta chuan an fanulem lem Casey chuan amit la zong tak mi pa chu tongzuin number te anin petnap David chuan atir tupa bread chu bia in Pablo chikon le apol te la kachanga an tlan chwa dan hlau om taka wangin an thil tol mana chuan alo bera dollar makta duai chan ve tal chu peturin angiata bread apo chuan athil phut chu apom sak thu shilin ma se rui hlote chu zan in lala hian iron da tur aniang ani lo chuan kanin rem siam na hi ka cancel ani mai ati makbok doctor la chuan changchialin Kenya pistol ase na muam ma chu a serious thu soin darkar enge moza chu in la ompuya yang ati bur mai boxi chu chuan David chu ati thin rim hle a chan chu chulai huna chuan darkar tam an la cham bang ani chuan ahun taka breath ne na rui hlote chu an hlan theilawanga a poisa hlo tur zat zozai te chu a chan pha mayang ti a hlawani ti chuan hospital pon lama an park an motor chhunga chuan David Rose le Casey te po chu om ranin Casey chian chhar thar Scotty chu ron lut ve thutin Casey chu chwa puya aron so mani an chwa ma in David le Rose te chuan an fanu tak tak ang maya ngai to in Scotty chu an han bel chiang ma sa veilwa ma chu mi hnu chuan an in phur chhuak zuita vok mai ni chu mi hlan chuan David le Rose te chu ti dunin Rose chuan kabial pa Jimmy hi katan kopui cha ani ngai lem lova kabeng account na ka poisa khol sa zong te po min khoral sak vek to ani chuan kaming tak tak chu Rose ni lovin sara zo kania ati chuan David chuan makalo ti hle a chan chu ani ngei po hian minglem a man ve thau wang ni in a ming dik tak chu Barbara ani chutiaril ru in po ton taka an ti dun lai le boruak a fu chau viau don lai chuan a chian pa ne na leng chuak ta Casey chu aron kirle thut lu timing lo ve tak chu ani ti chuan a topa chuan Kenny po chu chuak ve thei tange in David a phur to lutuk le man mo to lutuk chuan chak lutukin an nor chuak zui lop lopa
abun pha nuai Rose chuan lo haw ngalin anin nial na lama chuan ti pal thil thu in zana marijuana anda mana asum lo tur za tik tak chu a choi chuak palta Rose chuan makta duai chan ve I lo lain ke in sing thum che ka lo angamo lo ti in ke si la in sing thum a sang kha chia sin ka lo don a lo ti ve bok keni la chuan bangbo takin hlo in nei bik don amo a lo ti hau hlo nei mi a lo le nei manglova a roi khom te vek an ni awang le an thil lo om paltlang zong zong te chutin David a poisa hlo nem bik lu tuk tur chu thikin a in zat veka lo in sem hlom tur chuan an phuta a ma se ani la chuan phal bik der lovin atlan san zui wang atlan konga chuan bread chu bia in mari te chu darkar thum nu vela a hlan thei to tur thu shilin an hlim dun kher mai zana chuan ke si chuan a chian chhar thar hne na chuan an rui hlo tol chungchang ba ka an chung kolem chungchang te chu shilin ani la chuan rem chang lak tum kewin moilo taka khoi vel atum tamai Rose le kini te chu ron thleng ve ngalin ke si thawang chu an ron hau ngal a hlata omwang wang to tura an shil nu in Rose du tholu tuk phei chuan a nara tak a nek sak buai chuta maktak main David apo chu ron lang vele nolin tho puya aron som le ma se hla om tam tak an paltlang tlan vek to nuwa a poisa hlo tir tum klem bik lu tuka wangin anni ho chuan an lo tho pui du to bik der lo chuta David chuan chingchi a ngai dam dilin a poisa hlo tur za te chu abawa bang om mi alawa a in za chopa a in sem tlan pui tur thu shilin tho ho puya an som le a anni ho po in an pom sak vele tani an motor lampana anin zui chom lai chuan Fitzgerald Chhungkua tenen bok chuan in mule in chu vele Melissa chuan anu edi ne na chuan an Chhungkua chu nai lo tura shilin ni zan khan te nom taka an om ho lai hi ka muani ati tamai chuda edi la chuan anu pa David le Rose te an thlem dun chiam lai chu alo mu peke moti in thil awmzia shilfi antuma Melissa chuan a thil soi chu awmzia shathiam lovin keni le anu ba ka kc ten thil ten omle za thlak tak anti ho lai hi kamit nge yin ka mulom atita athu soi chuan keni chu ti zak tak zetin atum lok poni hau lovin anni ho chu chung ko dik tak ni lovin rui hlo tola in nam hnoi chung ko le mai anni thu chu asoi chuak tani kenian anni na dik tak asoi chuak zo chi atia chuan wan ai chu an hnunga loading wungin thok le khata silai chu phor thutin an hlau hlom ngei mai chuti lai tak chuan don chu motora tanga ron chuak le nolin wan ai chu thir no mangin aron beya olsam te in atuk zal theita hlau ti chuan le Melissa chu police ko ngal turin atibok mase Melissa chu Pablo chikon chuan ronman vele thung si in don hne na chuan athir no pui chu hlan turin atia anin pek fel nuwa chuan Melissa po chu akaltir ve ta chawani Millers te Chhungkua po in mi tu ma hi min that lola irui hlote hi kan pekir le vekang cheti in biak rem pui an lo tum ve buka pa ber David po in ka chung ko thar te hi ka mangai tak zet to a an zawai mai hian katan hian an hlu in an poimu to vekani chu wangin ke hi min thadla anni hau hi chu kaltir mai ro ti in aza ngai na alo ngen be a mase Pablo la chuan aduang chu thlentir atum lo mel rap nang ma hi ka kap hlum ma saber chenga ti chuan I chung ti thilai chu I mulawanga ni mai lom ati mak mase chu ti lai tak chuan carnivala hal moi shang te chuan Pablo mi chu la zuain chu mi chung chuan David chuan asilai ken chu lo chu sak man hlowin an vai him pha tapial David po in anupui lem Rose chu a mangai thu shilin keni po in Melissa chu konfi takin abem ve ngam ta a don le edite po in anin kar me mi to chu ti althar le tum le ta bokin an Chhungkua chuan lung chetaka in kwa khomin
don po in David te chhungkua chu man lovin akal tir ta ni David po in arui hlo tol te chu breta kuta hlan fil to in anila chuan a hun tak po a ron deliver thei leilo naya khatma kapelawang che alawlati mak zui David an helai hmuna ron thlen tur hian thil tam tak kapal tlanga sin ati na po chu bret chuan enga ma ngai sak du lovin cheng khatma si chho atum ta e lo mai ni ma sele chuti lai tak chuan DIA agents te chuan kil sang sanga changa ron hual chep thutin an man zui ta mak mai le agent in charge chu John ni in breta man ani theinan hian David chu thu che tuwa changin ani le chung ko lem te an him theinan DIA hote chu alo tho pui dai ti na ani ti chuan le dan chuan an dik nge ani ti chian nan tharuk chunga en thlakar dona wangin tuna chuan millers te chhungkwa po chhungkwa tak tak ang launita in nuam taka chengtlangin nun nuam le hlim om tak an mangtlang mek to a KC po in YouTube channel siamin video nu izathlak le mi hmu du tur deuh zong te post chinin mi ngai ven po a hlo chho to viawani an chen oma ron in swan thartelom pa in David chuan pangpar tuini om tak pepa hluawin aron lan chian nu eroin khoilama pangpar ma ni teuh lovin mari chiak lek alo lang chat ole engpo ni se tun chumatan chuan khati chin kha nileri mai sila video to thlenga min lo thlir saka wangin kan lom le tak zeta video dang lo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir chin tu zong te in zawain ni man nuam mangcha mutui le vek ule